Lo sawm ila tha nge. Pu Speaker, kan Opposition Leader ina concern department official te helaiah an awm tlem e a tih kha a ni khawp mai a, kan lo chhinchhiah e. Hei India rama kan zel te hi a tang a te siam that na tur hmun atan a tirah duan a ni lem lo hlawm a. Inhremna hmun atan British sorkar in a siam Freedom Fighters ho a khungkhawmna kha kan chhawm zel a ni ber a. Chung zingah chuan khumi Daman and Diu, Port Blair a an cellular jail te khu keimahni Zofa te kan pasaltha Freedom Fighter te an zuk tan hlumna ngei te kha a ni a, ka zuk Tlawh chip chiar viau a, kei pawhin an record te ka zuk a hai a. Amaherawh chu Japanese hovina an lo luah lai khan an lo hal ral vek mai a, a uiawm khawp mai a. Tichuan zel dang te reng reng pawh hi a sak hmang atang pawhin inhremna a kawk nghal a. Cellular jail han tih te chu cell chi hrang hrang kha a awm a, ui han dahna puk ang mai hian Mihring dahna tur kha an siam a, correctional kha a kawk lo hrim hrim mai a. Chutiang chuan British hangover tam tak kan chhawm a, chu chu tiang tur a ni lo ve tiin a building sak dan te pawh hi a cheng te tana insiam that awl tur zawngin tin a chenga te pawh Nun kawng dik an zawhna tur kawng hawi zawngin hma in la teh ang tih ngaihtuahna a lo lian chho zel a. Hei, America ramah te chuan jail tih hi a hming a awm lo hrim hrim a, reformatory tih a ni daih a. Tiang chuanin Central sorkarin Model Act te an rawn siam a, chumi dung zui chuan kan Home Minister-in a rawn pu lut a ni a. A bill hrim hrim hi Correctional Bill a ni. Siam thanna bil a ni tih kha kan hriat a tha ang a. Chuan hemi zel tang hi sorkar chauh hian kan buaipui a ni lo va, khawvel pum huap hian Set Free Ministry te awm a, America rama millionaire pakhatin a neih sum te sengin Set Free Ministry a din a, Mizoramah a zawmpui te a rawn nei a, an thawk kho va. A lo kal zeuh zeuh thin a, nikum pawh khan a lo kal a, keini chawlhmun biak inah phei chuan thusawina hun kan lo pe nghe nghe a. Tichuan heng lai kan zel te leh kan home hrang hrang te pawh a rawn tlawhin tanpuina te pawh an pe a. Tiang chuan zel tang te kan buaipui a. Tin kan zel tang thenkhat chu an lo chhuak a, hawna tur nei lo an awm a ni. Tin an chhungten an lo welcome loh. Haw ngaihna hre lo te pawh an awm a ni. Chung chu an lo chhuak a, jail compound an rawn chhuah khuan pan tur an hre lo va, motor hnuaiah te an riak a, ei tur an lo nei lo va, ruk ruk an tan leh a. Chutiang te a nih avang chuan keini Ulai Chawlhmun bial Kohhran phei chuan jail tang lo chhuak hawna tur hre lo tan a in i sak sak teh ang jail pawnah khuan tih te bialin kan lo pass hial a. Tin, Kohhran angin Prison Ministry nung tak te kan Kohhranin a kalpui bawk a ni. Heng zawng zawng hi vawiina kan bill te nena inhnirem vek a ni a, a lawmawm khawp a ni. Kan han sawi kan han sawi khan tha kan ti tlang a, sawisel ngaihna vak kan hre lo niin ka hria a. Tin, kan member te zingah Pu Paul Chhuah khan a lo study ngun hle in ka hria a lawmawm ka ti. Taima takin section wise in a lo zir a, lawmthu kan sawi duh a. A Pu Speaker rinawmna thutiam kan tiam tuk atang khan kan thiante hian min sawisel tawn nghal a. Tih that pawh kan la nei hman lo, tih chhiat pawh kan la nei lo, a tuk khatna atang khan sawisel hi kan hlawh nghal a. Vawiinah pawh hian a bil a hi tha ti si hian a bil pawn lam deuh Ah hian han sawisel tur hi kan han dap ta viau mai a, chuvang chuan riak ve loh theih lovah kan ngai a, pakhatah chuanin tang tlan chhuak chungchang a ni. Kan Home Minister bang turin kan phut a, khatia kan ti dawn nih chuan tun kum hnih kal ta chhung khan dang chu sawi lo ila kum hnih chauh kan sawi ange. 2022 chhung khan vawi 17 an tlan chhuak a, 2023 ah vawi 29 vaiin 46 zel tan chhuak an awm apianga kan bang zel dawn a nih chuan kan Home Minister kal ta kha kum hnih chhungin vawi 46 a ban a ngai dawn a ni. Mahnia tlan chhuak an tih kha ka lo hriat ve dan chuan a motor kha zel tang phur tu motor kha chhe tawh lutuk a, a guard te a hnung an thutna tur kha awm lo an ti. Chuvang chuan a veng tha hlei thei lo a nih hmel a, kha motor pawh kha sorkar hmasa mi kan chhawm zel kha a ni a. Transgender te kan han sawi a, Pu Speaker hei pawh hi Sorkar hmasa mi kan chhawm deuh vek khan la ning ka hria. Han inchirh theh vak na tur chu awmin ka hre lo. Tin, IG Prison kan ti a, Civil Service miin an chhawm a, Police lam chan awm tak tih pawh kha sorkar hmasa tih dan kan chhawm ve mai a ni. A hran pahin kan ti lo a, an ti ang kan han chhawm hian an sawisel tho si a, an ti lo ang a, a aia tha kan tiin an lawm chuang bawk si lo a. A buaithlak khawp mai a ni hei. Tin kha Korin lehkha thawn te kha ka han chham chhuak a, thu mai chuan mi a ti hlum thin tih vel thu maiin kan tham ral leh ang tih vei lama thu ten an rawn hlau thar viau ta mai kha lawmawm ka ti a. Hun kal tawh kan han thlir a, nga thu a distinction tih te rilruah a lo lut a, thuin nuaih thum te kan sem a. Thuin missionaries nuaih khat te kan thawn chhuak a, thuin traffic zam awm lohna kum hnih chhung ten kan siam a, khatiang kha kan nih tawh loh min duhsakna ah ka ngai a, a lawm awm khawp mai a, chuvang chuan keini hi chuan talk less and work more tih hi kan duh dan a ni. Tawng vak lova hnathawh tam. Tin, Pu Speaker i vei lama kan member zawng tak te zingah khan nakin lawka lungin hi a tanna va la ni tur a ngai tlat kha awm a. Nia, a awm lo daih zel leh nghal a ti hianin. Engati nge maw khatia thil sual titute tanna hmuna tan mai inring a bial mipuite pawh khan an lo thlan thin reng reng leng khatia ni a ze lo khawp mai kha kha. Tin, a dawt leh ah chuanin a building kha sak tur kha tam hmel khawp mai a, sum kha ngai nawn a ni. Khami den chen khan kan Home Minister hian project te a siam anga Central lamah la zuk dil chhuak turah kan ngai a. Amaherawh chu Pu Speaker i vei lama mite khanin zel tang hi engtin nge kan siam that ang tih lampang ngai chuan tuin nge hei contract ang, engtin nge an sak ang tih a building sak tur lamah khanin Ngaihtuahna kha an rawn seng leh viau mai a, hei Saski hnunung berah khan sorkar kal ta khanin a sem hnem ang renga mi sang chuang 1338 emaw ni chu chuan contract khan han thawk ta nia keinin kan dawn ve hi. Kan sorkar hnuah hian Major Work pariatah chiah kan then a ni. Major Work pariatah kan then a, chu chu chung zingah chuan Central Jail leh District Jail pasarih sa thatna tur kan dah a, a vaiin Jail pariat kan sa tha dawn a, hei hi approval kan nei tawh a, Vaibelche 55 hemi atan hian ruahman a ni a. Hei hna hi ni e, a chhiat kan hlau a, Mizoram State Project Monitoring Committee kan din a, tah chuan Pu Speaker i vei lama mite pawh hi kan telh vek a ni. Party tin aiawh an rawn siam a, NGO aiawh an awm a, Kohhran aiawh an awm a. Chu chu team liah kan inthen leh a, englai pawh hianin project en dikin an buai char char a. Amaherawhchu heng project en dik ngai te hi tun hma atanga lo kal chho tawh. an ni vek a, a thar endik ngai a la awm lo va, a awm chuan kan endik ve zel tho dawn a. Chutah chuan mipui sorkar a nih angin a ruling party duh dan mai ni lovin khang zawng zawng Zoram mipui huap zo Monitoring Committee khan a endik thin a. Chungah chuan vawiina kan member thenkhat heng zel te sak a nih leh huna a chhiat hlau em em tena an thawh mek te pawh vawihnih lai kan endik tawh a ni. Chuvang chuanin i vei lama mite hian endik ngai ngai hian hna thawk tawh lo se lang thlain ka hria a, Ropuiliani Freedom Fighter Museum Kelsih tih te saw lo zo thuai thuai tawh teh se a, kan chah teh ang. Hei a hunah zo loin pawh sei a ngai reng a, Vaibelchhia 18 a sak, Vaibel a nuai 56 pek belh tawh leh nghal, Curation uak thiam hauh si loin an han thawk a, Master Plan angin thawh a ni bawk si lo va, thlalek hianin Ministry of Tribal Affairs in an rawn tlawh dawn a ni. Chutah chuan pawm tlak lovin kan chhuang tih ka hlau em em a, chuvangin Kan member puite contract thawh mek nei te khan khawngaih takin a hunah lo zo ula, tha takin lo thawk deuh tih kha kan chah duh nghal chu a ni. Tin, Serlui bial tih bo dan bo dan kha thil bo hi a zawngtuin a awm lo na laia zawn hi chuan hmuh har deuh mai nia. Kan Home Minister khan a awm lo na laia zawng a nih ka ring a. A tin bo dan te hi inang lo a, Duli bo a bo tawp te hi a awm ve ngawi reng a, bo te hi a awm ve a. Hei kan bo leh nih chuan Beram bo ang tal khan lo be ve thin ila zawn hmuh te pawh kan awl deuh awm mang e te ka ti a ni. Engpawh ni sengin hei bill tha a nia, a tha lo tih kan awm hauh lo va, a behbawmah khan kan kal ral deuh niin ka hria a. Hei hi tha taka kan tih theih chuan kan lungin tang te pawh hi kan siam tha dawn. Chutah chuan tuna sorkar flagship programme hand holding hi hemiah hian kan telh dawn a. Tunah hian kan hand holding programme chu programme hi kan zela tang te leh kan home chi hrang hranga awm mek te he mite hian engtin nge an chhawr ve thei ang? He hand holding policy ah hian Engtin nge an rawn tel ve anga an chhuah hunah chhungte tan, chhungkaw member tha, khawtlang tan, khua leh tui tha, kohhran tan, ringtu tha an rawn nih thei ang tih ngaihtuah chungin hand holding policy nen hengte pawh hi kalpui kan tum mek a ni. Ka lawm e.